Artui le Hmawlhte Inlâwm. Man lai hian Artui le Hmawlhte hi an Inlâwma. Artui lava an fehni chuan hlim takin hlo an thlo duna. Chufak alo hun chuan thlam lam panin chufak turin an kal ta a. Thlam an han thlen chuan chufak tumin an chufun ken ve chu an han theta. Chumeh tur an lo fun tel lo ve a an hril a hai hle maya. Hmawlhte chuan Artui hnenah chuan thiani enge kan hmeh ta kang a ti a. Artui chuan thiani lo ngawi te solaiah sawn hmeh tur ka va zung nge tihian thlamah lo rawh a ti a chuak ta a. Hmawlhte chuan lungpui sa chungah a va in sawh ke soka a in khanga Artui kan hmin sa keng chuan a lo let ta a. Tichuan Hmawlhte nen chuan puar takin chaw an ei dun ta a. Atukah chuan Hmawlhte lova an feh ve ta thunga chumini chuan khua a chia a vawt hle maya. Chufak a hun chuan thlam lamah chufak turin an kal le ta a. Artui chuan vawt a ti a khur maya. In ti lum nan mei an han nun dawna meya chem tur thing le mau an lo nei hauh lova. Artui chuan thiani a vawt si a engtin nge mei kan chem ta kang le a ti a. Hmawlhte chuan lo ngawi luk te solaiah sawn ka va kal ta nge a ti a chuak ta ngala. Hmawlhte chuan ama le ama a va in to a in chem ala. Thing thunung keng chuan a lo kir le ta a. Tichuan mei chu an chema an in tulum thei ta ani an tia lawm.